Pathian Thu Thianghlim lo ngaithla ang u. Philippi bung thum chang 13. Unaute u, manah ka inngai lo. Amaherawhchu he thil pakhat hi ka ti thin, hnung lama thil awmte chu theihnghilh a, hma lama thil awmte chu banin thu kan chhiat Lalpan mal min sawm chu rawh se. Tawngtai ang. Lalpa min hmangaih a, min enkawltu i awmpuina kaihhruaina kan chang a, Zanina te Israel Group Night te Lalpa hmang leh thei a, damna hriselna min pek avangin kan lawm a. Tin zanina te i thu te kan sawi dawn a ni a, heng kan thusawi tur te hi Thlaraua mal min sawmsak tur chein Lal Isua hming kan dil a che. Amen. Theihtawpin kan inbuatsaih a, tawi thei ang ber turin kan inbuatsaih a. Amaherawhchu, tun tum chu ni dang lo ang tak maiin ka huphurh khawp mai a, ih ka thusawi tawh zawng zawngah chuan ka la huphurh ber tum a nia nga, enge a chhan pawh ka hre lo va. Ih zanina ka sawi tur pawh hi inhriat tawh vek a nia, A hmaa i mi thusawi in lo hriat tawh vek a nia. Pathian thu hriat loh tak tak pawh hi kan nei tawh lo, kan ngaithla tam tawh a. Tin, a bikin thalai te chuan sawi rei loh hi kan lawm deuh thi tih tawh a. Chuvang chuan zaninah hian sawi rei lo turah in ngai ila. I zanin hian thupui hran em em ka vuah lem lo a, amaherawhchu i nichina kan chhiar ah khan a lang a. I hmalama thil awm te banin tih te a ni a, chuan ringtu nun hmasawnna tih ang zawng teng kan la a, tin i khami lo deuh pawh a tul a nih chuan tlem te te kan kai dawn a ni. I hnung lama thil awm te theih nghilhin tih kha Bible changah kan chhiar a, i Tirhkoh Paula Tirhkoh Paula chanchin hi kan hre deuh vek ang a, rawngbawltu ropui tak mai a ni a. Amaherawhchu Tirhkoh Paula khan a hnung lama thil awm te kha, a hnung lama thil tih tawh te kha a hre reng ngai lo. Isua tana a tih ve tawh, Isua, Isua tana a tih ve tawh zawng zawng nasa taka thu maw a sawi te, Vuak a tuar te, maw, Rom ho leh Juda te nek chep kar a a awmna te khang zawng zawng a pal tlangna te kha Tirhkoh Paula kha chhuan tham a ni, a rawngbawlna kha a ropui lutuk. Amaherawhchu Tirhkoh Paula khan a hnung lama Pathian tana a tih kha a hre reng ngai lo. Keini ringtu inti maw Mizoramah chuan kan ramah chuan kan chhan len theih lohna Pakhat chu hnung lama thil awm te kan chhuan thin vang a ni. Tiraw u, han inngaihtuah vang vang ila eng emaw i rawngbawltu maw thil chi hrang hranga i tian han sawi ila i hnung lama kan thil tih tawh i ka tawngtai tam tawh, hruaitu ka ni rei tawh, thu pawh ka sawi tam tawh, khang khan min thlamuan thin a ni. Hnung lama kan thil tih tawh khan khang khan min muan chhuah thin a, chung chung kan thil tih tawh min muanna chuan min ti thang lian thei ngai lo a ni rinna kawngah hian. Tirhkoh Paula chuan khang zawng zawng a thil tih tawh zawng zawng te kha a theihnghilh vek a, hma lama pan zel a ni. Tin, a sual lam ah pawh ni sela tih sual tawh hre run hre reng an thang lian thei ngai lo. Mahni thil tisual lo kan awm tawh lo vang, zan lo kal zawng zawng te pawh a vawinia pawh tihsual pawh kan lo nei mai thei, niminah pawh a kar hmasa pawh lo ni mai thei. Chung tawh hre reng thang lian an awm ngai lo. Pathianin min ngaidam tawh, a theihnghilh tawh tia tha thara biakin lam pan mai tur, Pathian rawngbâwl mai tur. Mahse, a har ve deuh thin a ni tawh u, mahnina thil kan lo tihsual tawh chuan Tirhkoh Paula kha chuan khang zawng zawng a thil tihsual, a thil tihsual, a thil tih that te kha a theihnghilh vek a ni. Keini pawh kan thil tihsual te theihnghilh a, Pathianin min ngaidam tawh a tia i Biakin lam pana Lal Isua rawngbâwl Hi zanin atang hian han tum ila, chu chu ringtu nun pawh i a than lenna pawimawh em em mai. i a ni a. Tin, khawi ah emaw hei thian ho ah inkawm khawmna ah inah te hei tiang kan sawi daih anga kan hlim deuh vek tawh a ni tawh u. A hmanah chuan maw a hmaah chuan kan lam nasa, kan tawngtai nasa, Pathian fak pawn ah Biakinah duh tawkin kan lam thin. Chutianga titui hona chuan hmana an tuizia, an hlimzia nasa takin an sawi thin. Tunah enge an an ti la, ka ro der tawh ti leh bawk si. Hmana ro, aw, hmana tui tuna ro kan dam chuan thalaite zingah pawhin kan chhang lian thei ngai lo vang. An inngaihtuah vang vang ila, mahna tui taka Pathian thu han ngaihthlak a, han sawi a, an lam a, tuna ro der chu kan chhang lian mawh ngawt ang tiraw u. Pathian, Pathian fakna lah khan engtin nge tih kha tunah ang hmanah aiin tunah ka hmangaih zawk che a ti a ni. Pathian fakna hla hla phuahtuten an englo an phuah khan Chutiang ang mi a hma ni chin a ka sawi ang mite chuan tuna aiin hmanah khan ka hmangaih zawk che an ti tihna daih a ni. Ringtu nun chu tunah zel tunah zel Lalpa rawngbawla Pathian hmangaih a ni. Chu chu kan chhan len nan ringtu nun chhan len nan hian a pawimawh em em mai a ni. Hmana ro. Ai chuan tuna engmah ni lo. Ha, tu tu aw hmana ro kan sawi sual lawk chu. Hmana ro i ai chuan tun tuna tangkai kha Pathianin a duh zawk. Hmana ro kha chu awmzia awm tawh lo. Tuna tangkai thalai te pawh hmana i rawn inhmang chuang hmana hlim deuh maw hruaitu lo ni tawh i ho tuna tangkai Lo ho ai chuan heta i rawn in hmang tan tir tangkai kha Pathian in a duh daih zawk a ni. Tin, a tawp lam kan hnaih mai anga hma lama thil awm te banin Tirhkoh Paula khan Isua tana a tih ve tawh zawng zawng te kha maw a ngaihtuah a. Pathianin a atana a tihsak nei khan a buk a, la ti ve hauh lo a inngai a ni, Tirhkoh Paula khan. Keini chu hnung lama kan thil tih tawh khan min thlamuan a, thil kan han ti ve dek dek a, kan han tan a, rawngbawlna kan tan a, ka thawk tam tawh em mai. Khang khan min thlamuan thin. Tirhkoh Paula chu Pathian tana a tih zawng zawng, vuak a tuar tih duh dah tuar zawng zawng kha Pathianin a a tana a tihsak kha an ngaihtuah a, Lalpa, i tan hian engmah ka la ti lo ti a ni. A tharin Tirhkoh Paula khan rawng a bawl char char mai a ni. Nitin maiin a tharin rawng a bawl a ni Tirhkoh Paula khan. Keini pawh chutiang chuan hmana kan thil tih tawh kha theihnghilhin a tharin zaninah hian rawng i bawl theuh u. Thu kan sawi Lalpan mal min sawh chhuah rawh se. Amen.